Kizin chu apa thil ti swala wangin adu lo chung mu shau cheng chuan mi a en kol na ada lut luya chap chungin ngen lom ma se shau cheng chuan apa thatu fanula ka zangai na nei reng chu atum law Kizin chu chap homin rel ru boy en kol na lama chuan nuk lutin anti do da hle a an thiam ang to ka she om thei ang bera om ve dang ho chuan siam zelin anun chu shemun tukani ringot maya chum khat chu rel runa renga chu hmuna a oma changa reivak lawa damdoi manga shai ruin an shwai son tamaya a damdoi rui harmeu chuan hotel room nuam tak pakhata lo mu in thomnu thelem tak alo in bel boka a hlawna bel cha turin patling ve tak pakhat hi ron lutin tenom takin a ron mela khuma chuan ron lonin a du lo chung swal chu a ron tum tamaye Kizin chu mang ang takin chap chungin chanpui tu awlom lomin mase chanpui tu reng an ron lang thei lawa ake in leng na vela chuan a chunga bokpa kapa tak chuan taufu in chu pa chu avial tangot ngota rang takin Kizin chu room atanga tlan chuakin pui thei tu tura zong ruaya room pakhat kongka lawin kal lawa mu chuan lut ve topin mase a in rin man ma hawin mi padang bokin anunga changin anon kwale tamaye dulawin atal ngal chiama mase chu pa chu to patum hau lawa khumlama chuan nor phein a bo bet zuya Kizin chuan mang ang takin adu lo thule kaltir turin ngen mase engma asot lawa arim mana chang chuan shau cheng anga ti hle a mase chulamero angai to theilawe din munder thong taka ading miawa Kizin chu kongpuya ril runa taka chap zoi zoya kalin athil ton rap thak le shom tak chungai to in a chap chuak hiala apa thil ti awanga a batani thu an soi lai te mi ada na hmuna athil ton zo zai te ngai to phei chuan atan chuan mangchhia angmai ania damdoi ina thokte chuan anran mufu le tanga la chap zoi zoin adu lo thu soi ma se an shwai le ta thaw shau chenga ron tho chwa meu chuan ni lo tlang sang to hle a akianga mu po mutur om lawin anauten an thom noron pek chu a in bel zui ngal mul mula zanlama athil ton po anu shon rem ruat na damdoi manga shai rui ani thuron shilin shau cheng chuan akyanga mei chom kha chui chuak turin lo shil ve thunga apa thi cham ani thu po lo shilin shau cheng chuan arwa man anga rir boy en kol nalama kal tura motor bo sai tura shilin room chu in pe atin an chwa san zui ta ngal ril boy en kol na damdo in lama chuan Kizin chu aruma omle to in hlawna nen a khur zoi zoya an doctor le male nurse pakhat churon kalin Kizin chu doctor chuan arun beng ngal thwaya zanlama ompui tura anti Mr. Wang laka ache danwang ni in an thin rim hle bok aman tlak lo zia soin doctor chuan zirtir na pehlak turin male nurse zok chu a signal ngala chu pa chuan te nom taka Kizin chu melin doctorin a chwa san nu chuan khoya tum tamaye Kizin chu mang ang takina awle ngal chula kaltir turin tilom lom ma se chu pa chuan chwa mai chu atum lo hle a athom no te chu mi pahip tura a in bela pu in Kizin du lo chung chu a khoi lui zuya Kizin tan chuan mang an thak le ti bak chu ti thei nei tlem hle mase chu ti lai tak chuan shau cheng te chu ron thlengin male nurse pa chu rang takin a in siam thanga la shau cheng chuan thil om zia zot ngal bok doctor chuan male nurse chu lo chan vatin male nurse po chuan Kizin thlem wanga apu ve ngal tlata doctor la chuan voi khat lep po insum theilawa pu in shauming chuan thin rim takin Kizin chu amela ani chuan mang ang takin do tan soi thu chu lo soi ve ma se omzia omlawa shau chengin arun hnai deuh chuan zanlam thil wanga angonga nu ma om ho chu a muchiang hle a male nurse pa chu tlo thlu topin Kizin chu a shoka rek zuin chu tiang taka alote nom chu abe sei lo lam dai ani thu chu a shil ve ngala chu ta thurap thak taka chak chuak zui bok male nurse pa chu enin adu anga ti thei turin thu chu a peta zui boka
kezin chuan hlau le thlabar takin chutianga tilo turin ngen lom ma se shao cheng chuan angai thadu hau lawa kezin chuan that jok mai tura awin a chap ronga ma se shao cheng chuan ngai thadu lawin a chwa san nu po chuan doctor ne na chuan abeng chen thu soin aka chu no sak turin atile shama akal zoi tabok kezin mang ang aurol abenga cham ring chu ngai thak lawa du'a a motor hunna athenga alut takngal kezin omna room lama po doctor le male nurse te chuan abeng chen ema wangin aka chu an no sak ta hiala male nurse in khoya tumchan le chia tia chuan kongkaron in hongin chau cheng aron langve le ta hlol rang takin doctor te chu chhuak tura thu chu pezui ngalin a thom noron ken chu kezin ma chuan a the thla a angai dan chu adiklo tak takem ni ti zot le ngotin thom no chu inbel turin a ti a kezin chuan ti theidanga nei lo mun danga in thlak tura khur zoi zoi kalatum chu ama a chuan in thlak mai turin a ti zui le ngata kezin chuan chutiang taka alaka anun rong thei chu makati in aril ru chu anna hle a atilawani chuan ama ang boka bulachan tir le tur thuwa wawin kezin po ti thei nei talawin ril ru na takin ama a chuan a thom no chu a thak zui tabok a in thlak fel nu chuan shwai chhuakin civil border affairs lama an kal tur thu shilpa in kezin chuan alo du lo hle a adu anga pianga ti tur thu soin ma se in nei kher chu adu law shal chengero in atum chu kaltang pui chu atum ro hle thunga anu shonin ronbia in zan lama mei chhia ompui thu sha thu chu aron soile tangala shal cheng chuan ani nei don thu chu alo shilve mak office an thlen nu po chuan kezin chuan shom ti taka paper a sign na tur chu melin a sign she hle a ma se shau cheng chuan anu le pa tha a aron vole ta ka wang chuan thinlung na tak chungin a sign fel thei ta sham shau cheng chuan engma ani lo thu shil zui ngatin kezin po in ator na in chan na tur ani ti chu a sha thiam hle ina an ho dun nu chuan mei thau chuan tunge ani ringin an lo phun sep sepa an ho tu nu ber chuan ngoi mak tura shilin mrs mu ani to tur thu a shil tamau mai shau cheng po in kizin chu intifai tura pui tura shilin chumi nuwa a room lam shwai turin thu chu a pe zuya kizin chuan a room ni lo khoya po amu thai thu soin lo nyal ve ma se angai thlak sak le du to law a thu pek ang chu zo mai turin a shil deuh mak a office lama akal chuan doctor pakhat nen inbia in a taksal lama har satna omle a thlen chan te chu chipchiar le fia fel takin aron shila damdoi manga hun rei tak chung pek ani wanga ni thei ti ron soin dampo adam le thei nge ya damdoi po a pek tur thu aron shil thap rau cheng chuan ati tu sha chiang hle a tu dang ni lawin anu shan nge ya ni an mate aron aw tak chula chuan ngai ven vatin kezin bo thu aron shil tamai rang takin ba chum lam chu shaming pon ve en ngalin alo ra khwaya thin rim taka me chu hauzui ngalin chumi nuwa thui alakal man lawang ti in zui turin a shil ta ngala kezin chu lauthong takin anu damdo in lampan tumina kala ma se shau chengan kart lo da vek to ti amu chuan alu theidon hau lo ti asya a ral khata chang chuan thli rengin chanchin thara shau cheng an kom na amu fu boka bearer affairs lama an mu chu adik ngei thu soin nupui nei to thu chu alo soi ve mia atop lama chuan ho thwai turin ati thu chu aron soi rizeu bok kizin nu damdo ina changa anron nor chhuak kizin ina mu ta ka chuan in sum lawin rang takin apan ngala amai ro chu gar te chuan lo man fu ve ta chatin anu chu kaltir turin ngen lom ma se ambulance saphurin an shwai son ta daya kizin po rang takin shau cheng office lama shwai zui ani ta ngal office thlen chuan kizin chuan ngai damadil ngal mola anu chunga engma thlen tir lo tur angenin ati swala sha a tanbo atum to lo tur thu chu a shil ngal mol bok shau cheng chuan ike ding lam nge ve lam ka ti tli ang alo ti le ngala kizin chu a phu chiang hle
atlan bo le nga tani chuan a tortur a hre chianga anu chunga thil thalawa thleng mayang ti hlawin a thu ang chuan a om top ani ber shau chenga assistant ron lu ta ka chuan thil ti fai tu lam anin dai lo thu ron soin kizin po ti tura an du zia a hre thiam zuya chulam na thok tur chuan akal ta thwai kezin kalve le shau cheng chuan a assistant ne na chuan kezin nu chu doctor chaber nen in en kol na chaber peturin lo shil ve thunga ma se kezin ni ro sha tir lo turin khau takin thu chu a pe zom ngal assistant chuan nu lok chuan a phone na cctv footage chu enin kezin le me che pakhat in ben an lo tum lai chu a mutamaya ranglu tokin a office chwa san zui ngal kezin le me che pakhat chu lawin pot boy nge yin a chwa shu final ma chuan a lo ti tu chep ni om takani a chu nu chu alunga oi lawin a chingchi a ngaidam dil turin thu chu a lo pe ve lo ni kezin chu a lu ro hle a chatta ka ngaidam a ding nu po a ti tura an ti mai ti atum bek der lawa chu nu la chuan a ban thai thu so yin chu company nei tu pa mau shau chenga chu a pasal hwala ni thu so yin apa in abaural do na thu atiam tir thlap dan te asoi tamaya kizin chuan makati in ma se thiam takin ala chai boy thawa jinglam new sa Mr. Mo chuan nupui nei thua puan chu soi langin ama awani mel si lo ve ti inan chai kwala chunu chuan do tani thu so yin ama chau anupui tur ani thu au chwa puin a thin rim na sa hle a suti lai chuan mau sau cheng po ron thleng phei ve in chunu tangyan chin in alo mu ve le chuan kizin chu alo hek nga zat zata shau cheng chuan engtia shem nge adu lo zotin tangyan sin chuan a phe khok chu ti fai sak turin a ti mau maya shau cheng chuan kizin chu thu pe ngalin kizin chuan she tak chung chuan an ma a thing chi in a ti fai sak zuya shau cheng chuan a thu hnuai zia lan tir nan a kut chu a ron ra sak le khera chumi nu chuan an kal san ta ngal elevator bulan thlen chuan tangyan jin chuan news kha atak tak ani lo ti ro ti zotin apa laka athu tiam te kha asoi le khera sha cheng chuan atiam thu soi nge yin ma se an thok te thu apek ve thei kher lo thu soin elevator a chuan san mak office an ban meu chuan khwa thim to in ro asur na sa hle a shau cheng chu motora ho ma yin kizin chu ni hlia po nei lawina om thunga ti she om nan ke nge ya ho turin a ti le tlat mai a assistant chuan a laina deuh nen Mr. Mo laka in ngai hloma ngin na siam top mai turin thu chu a ron ve thunga ma se kizin chuan a lo du bik lawa ro asur hnuaiah chuan tlan ho in lama om to shau cheng chuan du lo hle ma se alo ngai to le hle a chu hle thei meu law kezin po ron thleng ve hlolin nutling pakhat ron chuak tur nen hian an la in su zuya chu nu chu alom lo kher mai kezin a mu chuan mithrani ti shangal chatin rang taka anom puite zinga an how to no ber chu kawin khoila mi nge ti azo zui nga la Mr. Mo nu pui ni thuan ron shilta ka chuan a meng zau ko ka chu nu chu tu dang ni lawin shau chenga nu shon kha alo ni kezin chu an mel dan me che tam tak zinga ani ber kherani chu adu khop lo hle ti a shata mu chung kwa a arun lu don ani chuan dan zom tur tam taka om thu soin alo en hniam nga hle a chuti lai tak chuan shau cheng chu ron lang hlolin kizin chu ako chu arun ba tir nga la anu shon chuan a om dan thlak nga lin kezin chu dan zom tur tlema zong lo shil atum thu te soima se shau cheng chuan a dan te chu ama siamani thu soin ani zom ve angai lo thu chu asoi maka an meit ne na chuan thla ho tu ra shilin kezin chu alu pui nga le in chung an lu nu chuan kezin chuan anu emni ti ina zot ve ta nge a shau cheng po in anu shunani thu lo shil ve ma yin midang ti du da tir chu angai thei lo hle a khovela ani ti du da thei om chun chu ama chi ani thu chu a shil le ngal pang
anu shon subron ken chu ko mu in ei turin atile mau maya atana aron kenani bok nen kezin chuan nuama tilo hle mase shao chengan ei tura ati miaw wang chuan a honga anu sup siam sak thin te she chuakin a hnuka ul lek leka shao cheng chuan amwang chang lutuk chungai theilawin ama ngei chuan aron ei tir zuya anu shonin damdoya polti sheto in naw nei lama har sat na thlen the ni ti shereng chung chuan kezin laka po a thlen ngei be sein a ei tir luyani kezin chuan in thlashung takin apa thina chuan thilrin hlel oma omni in anga yemni ti chu arun zot le ta phota sao cheng chu in sum theilawin kezin chu atlo thlungal thruai apa thina mo phur tu chu ama pa nge ni thu soin a in pon vek to thu soi ma se kezin ero in kumtam tak experience nei to ani a damdoya pek swal a ring theilawa in puang tur po in midangin antilwe ni arin thu chu ala soi fana apa chu jela omma se kezinero in adik na chu hai chwange tum shao chengero in thina ai po a shom zok fang chung ko chunga chuan thlen tir lo tum ve hle thunga zanan mu don chuan kezin chuan chhuata amu thei thu soin shao cheng bula mu chu a hlau hle a mutna tur po sam nga sok sokin shao cheng in bol chung chuan alo mu der to a shao cheng ero kezin chau chuan angai to na lo in aril ro boy hle ba chum lama changa arun chwa chuan kezin mu a mu zuya in sum zo lawin atung thau le lopa adu lo chung khoya tum tamaya kezin chu amang ang le ta hle a ma se shao cheng chu alo du ru ve hle awang chuan a in sum thei bik meu law shao cheng po in a the mi na the ma nga yin kezin laka chuan a thin ur hle a khoya tum po chu kezin chuan lawin dang ve chok chokin shao cheng po in seru cheu chung chuan a in sum thei ta sha ma chuak tur a shilin ranglu tukin kezin po pon lamariak turin atlan chuak zui ngal rok rok atuka po office a chuan shwai le in modify tu na chu kezin chuan a thok ve zela shao chenga na thok ten file run pe in alung oi lawin file a pai chuan chhuata thil ti file lo omek kezin kuta tak zuk fu in alo au chata a kut chu adom zui wangwang midang chhuan nu chuan ama siam ngei cha theina na asiam lukham hnuaya da tur chu run pe in amut tui thei a be sei thu a shila ma se shao cheng chuan amamo lo thu soin bollo bo ma chuan a pai zui maka kizin chuan nuwa ero a char le rang hle thung midang phone a be zuin khamisa na nula kha an muta emti azota ma se an la mu thei lo lo thunga shao cheng chu a thin rim hle to kezin ho tur chu shao cheng anu shon jang yu le yanjin te chuan ron nang chingin yanjin hne na chuan jang yon chuan shao cheng anu pui thar chu ani thu chu a shil tamaya yanjin chuan ani anga thil ti fai tu mai in adu lai an lo khoi pui ve chu a thin rim hle a alaka chuan engi mutak ti tumin adu lo chung ku thlakin motora chuan da lutin longchol mun lama chuan a shwai ta dai shao cheng lunch ai tur po chuan kezin omna zotin an mu lo thuan soima umaye rang takin a phone a check nga la anu shon le yanjin ten an shwai lui lai chu a muta nga la rang takin zong torin a kalvi ngal bok jangyan le yanjin te chuan kezin kut chu phar be sakin jangyan chuan yanjin chu alo fui por ve reng bok shao cheng lak sak tu ani thu te soin kezin a omlo ani chuan shao cheng chu ata ani don thu soin alo fui ve char chara a mai chu mutlak lo siam turin alo ti ve reng bok kezin zok chu lo nui hakin yanjin chu jangyan chuan man ro a mang mai ti in lo shil ve thunga ama chuan mo aphur vek theinan akuta inrol ve du lo thu te lo soin yanjing po in jangyan chu amel ve ngala ama maya ti adu bik ta hau lawa jangyan chuan a upato a tiang ti tur chuan ti in lo phun nuwa no a yanjing chuan ama maya ti adu bik to hau si lawa anuwa chuan an pahnia ti turin thuthluk na chu an siam ta nge a jangyan chuan kuthlak ma sa turin ala ti ta fau thung
jang yan chuan kizin chu chelbetin yan jing chuan chemte chuan a hmai chu zai sakatum tamaya kizin dulo chu lo tal ve bokin shau chenga thin rim hle ang ti in lo soi chai ve boka ma se yan jing chuan tang chung kwa an om chung chu an ve him thei thu lo soi ve tlatin kizin hmai zai sak chu ala tum tlat bok ma se shau cheng top tura arun au thot rual chuan phu zokin an hoile ta shau cheng le anau te chu man mo takarun kalin kezin chu anron boy pui ngal thwaya kezin po lo thol huayin shau cheng ron thleng man chu alo lom ve hle kezin chu pom ka ngal nolin anu shon chuan in soi moi tum takin an lo in fiam vel moi moi thu chu lo soi ve ma se shau cheng chuan in fiam na ani chuan ani po a hmai chu zai ve turin alo ti me a angoi chiang hle tang chung kwa po hai cheng chunga chang chuan ada bo me tur thu chu a soi zuya yan jing chu a lau thongin a khongai thlak hle a engwangin nge ke zin chu tiang taka angai to bi ka ron zo ta chau cheng chuan anu pui ani thu le aven him lok chuan ama zok chu ami aven him don ti ya ngei om takalo zo tin an laka chuan phuba lak nge yatuma yan jing chu athil ti swal te ngai to nan thakhat hun pe in anu shon po asum man tur ati top sak tur thu chu asoi me a arun thin rim ngang mai apa pek zo ka ni thu ron soin chau cheng chuan kumni chung ati le me a arun nyal boy le ta ka chuan kum thum ti le in anu shon po chuan engma asoi bel ngam to law angoi zui ta sha ma shau cheng po in kezin pom chuan motor lampanin akal pui ta ngal vat